Khopui nula episode 1 Ziak 2 Ogi 19 January Val senior leng rei kumto pani Paul som pani result chu kan hak thup mai a then result a hretak to si lau thong em sia omte a then fail tura in da ngal ngot te kan in kat nuk mai result chu tar chu ani an tlan khom ngal truka a thenin yes kapas anti line a then ero an pass velo wangin anin dom kun na sa kaming chu endia ani Paul som pani result nga ka hian katel ve thawani mi antam em awang chuan ka result po chu kale en lok theilo thian pa fel deuh a buang mai hi kanaya rem puya ani thian pathum kan ni mai ka ala tel bok rem puya chuan minron kwa chung pa chuan mola kapas aizola college ka kalve theidon ati ka result kala shelo ani ti a hria chuan a in thiam lo le deu mai ka chu aron thleng hlol meya khonge yom bo dei kan ti chuan a fel ring lutuk chu apa kianga in phat morna tur alo zir chin vel mai chu ani Paul som pani result meu angak to kan la atluang zel chu ani siamo rempuya chuan thoveng zat hian lungai ma ta che endi upon result ala shelo local ro ka en puyang chu in pass ve emang ati apa sani ti asia ta wang chuan a in ti theivel to hle ani reife kan nga nu chuan mi po an tlem ta deu akara chuan va in zep ve in thin phu dep chuan kan result chu kan zonga pass ho zia na chuan mai kan en chuan kan ming chu alo in tar ve kiau mai kan lom lu tuk chu kan in kwa khoma om ve midang te don lek lo chuan kan zong ta tor mai ani rempuya bok chuan alo war fal le bika azuang sang nala anung lam en mi alo chuan asot phei zela nau take ri kan hria kan va hoi phei chuan kan principal thingpui in lai alo su kan principal chuan anau chu alo thau ke chuai me ani principal chuan atu khuma ben lo pa chuan lalrem pui film khur ve ta che ithua ka hian enge ompik ni iat em ni ati rempui la avia vetilo chuan tongkam athiam nul le ngala sar kati pal kan pass don love mo kan ti nu kan pass ve rama kan hlim lu to kani kan hlim na hi misia thiampui kher lowang ati zomzat ti chuan ho in chung ta hrillan kan ngak hlel le to chu ai ma kan nga hlel chu kan thian ho hian kan nu le pa te po kan dil vek to ani chu aizola college kalani kan du thu samte kan soya khopuya kan omani chuan nula mel thatak tak mu te kan cha kani kanin thenma chi in rempuya chuan zanin chu pass kan pathumin lomang uo veng thlang lama pass lomna nau khat te chu kan ti ve zo yang chu ati kan in then ta hloma in ka thleng chu ka chung te ka pass thu ka hrila an lom ve hle ka pa chuan fa pa Paul som pani pass ka nei ve ta kan lo soi to angin khopui lama chuan zirna chhun jom turin ikal don dia minti a mela chuan alim ve hle ani ti kanu te angin soi hluai lo ma se a hriat the ani o mani pa tan chuan alom omvia wangle alom nan ti in ka pa chuan artui lai mital saka tlailam te ani to wangin cho te kan eya chuina chuan ka pa chuan khopuya le khazirin yom don ani khopui chu thingtlang nun ang ani velovania khosak dan le kalphung po nasatakin adang lamani chu wang chuan I han kalpo in film khur dewin han omla mi tena awathing ve anti tur ang khan han om ho su ang che ma se thingtlang mi ini na serengla changkang lu tuka om chu tum su ang che ti in thu tha min hril mal mala kapa bok chuan naktuk lama I in lu aturte kan boi pui than hal don nia aizola ka thian pa kha han bia anga kalau boi pui tir don nia ati minti phur hle kei chuan mai kale rempui te po aizola kalve tho antuma pa anni ho nen chuan in lu hovila ti chuan in sen te po analo de wanga in lu man engkim kan in tum sem theyanga kati kapa chuan a that pian don chu ni naktuk lama apa te ho kawa zai don nia ati kapa ina thu thatam tak min hril zo nu kanu chuan mama aizola yom don si
hei tlangwal te in lo ni ve to a nakena nupui te po in la du ve vat dona chumi huna chuan nupui i thlang phim khur don nia khopui mi khopuya om no sarkar na thokdon se an thiam na ina phak le chuang si lo thingtlang lam hna le tle man na ha thak thokdon se om no le laklo to si ang ai chuan keima ni ang thingtlang mi atul chuan thingtlang na po thok mai the ang hi nupuya tan chuan an thazo kania ti in min hrila adik kat khop mai kapa zanin chu rempuya tenen kan thian pathumin pas lo mang u kan ti a kan leng don ania kati a kapa chuan ni e valom ro u atimaya kanu chuan ron ho har suang che u min ti rama han o thave hle mei che hi chuan mi ngai to hi an pena bi kani cho kan ei kam nu rei vak lova chuan rempuya chu thoveng zet hian alo luta i man to em atilung lung mai kapa te chuan i pas ve amo avolom om ve an lo ti a lompuina chibeite an lo buka rempuya po lo ma wangin anui var mai chuta anui var chunga thu in mi nga pa chuan ati ti le zu a an in soi thei kwal vel nen aizola a om huna khopui nula ngai zon ngei atum thu te aizola alak dan tur te asoina samaya ani hi chu a thave shim ngai tua vak le don vak hi anei lem lo mut fu lo te hi anei vak ngai lova poisa po nei se alim ema poisa nei mi alo po ni se alim em tho hei tak hi ani rempuya ko manom na chan chu a om to na chuan lim na hi a thleng thina ni ber ka in siam zo nu chuan local ro kalang ka chung te kha i do se wangin an luak ange kati a nui vur chungin ka thu soi dik zia hetu chu nang ma ini miloron ti zek zuya ti chuan kan chuak tur chuan kan uite chu alarap tre tuar zuya he mingai sampa tak hi chu kongka kan chua chuan mai ka po aron lang ta hlol mai invarei ve man mo ta che u ka chak to nia aron ti ngal hei po rempuya nen ek saman an panhi hi chuan thluak an nei ma se an thluak hi an mang tangkai ve hlol lawani kan poisa nei ang te chu in tho khomin nularim huainan ti in zutlem leive kan tuma pol som panhi pastor zan ani boka kan moni ve phian mai phur tak chung chuan kan khom hei thai zu zuar te in lam chu kan pan thla a numoi te ani a in kan va thlen chuan alo re thuap maya kongka chu kan kika numoi te ti chuan rempuya chuan au de a chuta vin tak mai chuan numoi te chuan kan nei lo ka tian ni lom ni rang zu he aba chuan miron dil tum reng su aron ti a mi hayan chiang mai rempuya chuan numoi te usanga te kan ni lo ke ni chu kan ba don lo tim do chung chuan ati a kongka chu aron hong ve maya min mu chu nang ni mo enge in ron ti don ati a rempuya chuan nui vur chungin zanin chu pol som panhi kan pastor ve a alom nan in ve kan tuma numoi te kolinayem ati a ma se kan lo le ti hi tuma hril su o ati ngal zat bok numoi te chuan lakole tlem chu engzange in du ve a ati a rempuyan fun thum ati chuan numoi te chuan atlem emei paslom nan chuan fun nga lar u in lak lo chuan ka soyang in lo le ti hi ti in mila vo zek zui tam kan tina chu kan la lui thawa kan chua don chuan rempuya chuan numoi te kan ring chi ania ati a kan chuak ta a numoi te kot lai kan kalpel don ti chuan rempuya chuan no kan nei lo ngak lok ro u numoi te no so kan va ho lok ange ati a atlan let ngal aron thlen chuan no hlui mel zet hi aron keng wa a le lamin khom ma hi aron fun chuak bok achang hi chuan kan ngai to mi lo hi angai to thleng phak tlat thin mol viau thin ma se han in meina tur kan hrele talo rempuya thuak bok chu a thalo lam ti don hi chuan a thuak hi chu a tha thin te e he pa hi chu bunglian hnuaya kalang u a hmun rem ati a chu hmun pan chuan kan kalta a hmun kan thlen chuan rempuyan fun thum inila chuan siam te kan ri manga hodo na abak kan in le anga ati a ti chuan fun khat chu kan han ina tongpo akal le sot khop mai rempuya hapui po a hu le to ani nge yang khopui om tur chung chang le
nulamong khal ti bak soitur a hrele to me ulo phun ni kan in chuan duai kan rui ka hlo wangin nularim tur kan ni si a ho u adang hi chu in to lovin kalphot zo kang u kati a kan han thote chu dingil ka har sat deu rempuya chuan ho ule kan khonula mel tha siamte chu ivarim chiang ule ati a huai mel to khop mai kan kalpa chuan zailama lang tatlat moi fashan lo chuan di tong lo wal ngei mei chu ron la in keini la chuan kan lo zom ve fata kan hlimna atling ve hle ani khopuya chuan sum tam tak sengin khovel an chena ma se keini thingtlang ve a chuan zufun ni thumvel nei chuan na satakin khovel a chen ve thei thawani ma se le siamte te in khan thleng chu rempuya chu alut masazak le tatlat kan kal pheidon vela alu huai mel te reng nen mai ka chu ama the ta dei maya mai ka la chuan kongka akika an lo hon chuan ngoi ringin avalut thura thutna ola chuan in ti thei fe hian ava thulut vunga keini la kan lut man si lo kan lut zakle to box si lut ta lo chuan asira chuan kan lo nga ka mai ka lut po chu tu ma chuan an lo belem chuang lo ani la chuan biak atum lem chuang lo chutia ngoi renga athut ngan hu chuan a thau luaya ngoi rengin aron chuak le ringot kongka aron chua chuan aron hoi hu a min ron hu chuan min ron pan fata ngatinge in lo lu velo aron ti a rempuya chuan mola mi te po ngak ve ta che mai ka bok chuan local ro u lut thaliang u keiman ma ka hruayang ati a ke chuan angai lo aza thlak lut to lawang u ho u kan zu in bang hi in zokila bung nuaya khan kati a chu rempuya chuan adu zok dei mai ka chuan ngoi ro u lo vakal ro u ka pate gitar ka va hol lo ka nge bung nuaya ka lo panang che u ati a phur tak chuan akal ngal keini po zai pa zel chuan bung nuai chu kan pana kan thena tanga reivak lova mai ka chu aron thlenga rempuyan pertuma agitar an langot chu hrui khat chi alo om rempuya chuan tinge igitar ron lak hi hrui khat chi a om alom ati a mai ka chuan a hrui kha alo thato lova no pang hawin an lo khal thin nen pakhat chi kha alo oma atlang ben ri ka po a tha nge katia karon kengani kha haulutuk rui to chuan gitar hrui khat nen chau pon kan zai tui thawang ati a ke chuan nia gitar ri tel lo pon kan zai tui em mai ani tiru rempui thiro inang u kati a atira kan in sei phur na ber nularim a theilo awang chuan duai ma in kan zu da that chu kan in pha a zandar som pakhat vela chuan kan ho a chungte an lo mure thap to boka thla amuang deu thom dim deuh chuan kongka chu hongin kalut thama ka khum lampana mut katum chu kanu chuan boya ilo vo ho har ve ati a nia ka thian te hwin nuam an tilu tuka ka tiringota a hrethiam ve mei bok atu ka chuan ka pa chuan ka thian te chung te ho chu abekwala anni po chuan tha an lo ti phian maya ka pa chuan aizola a thian pa chu be in lu turte azon tira taxi driver ani boka a murang khop mai ti chuan kan thian pathum chuan aizol veng pakhata chuan in kan lu veteran maya kan lu athartir chuan admission vel ti angaya wangin ka pa chuan min kalpuya chung ho kan buai pui zo chuan ka pa chu a ho thale a ho thache chu lekha zira khodanga om ngai lo tha kan ni a mer riat om mu mal lo na a chuan kan lunga leng hle ani rempuya phei chuan ka ho le dei dona mon le ati a mai kala pekin mipa ini kha mipa in kan ti to a atop thlengin le fi amang lo chuan bro ati a kan han nui ho le dara atu ka tang chuang college chu kan tran ve a ma se a boruak chu atira kan lo suang tu ang chu ani hau lo mai khopui nun changkang lutuk te kan college ha nula le tlangwal te lo changkang lutuk te chuan min ti zam tlat rempuya aizola college kalchak trong du tak thoveng takpo atim du mayani min mel pa hian avarau pui vele aron ti chen ringotani rempuya hi trong du tak le thoveng tak angam to na chuan zak theilo tak angin lang thin ma se angam pat lo na hi chuan min thlasung mi takani rempuya bok chuan heng ho hian mi musit tlatin ka hria mi nb tlat
min nui tlat te hiang ka hria aron ti a oi om lo lo ingai tu na vel mai ani kha ka ti a class kan han la te chu anung lama do kan chep taka chuan kan pathumin kan in no khom thapa zirte tu aron luta chibei kan lo buka kan thut fel le nu chuan ole hei voin atangin class kan tran don ani a then khat chu lo in hresa te in hremi lo te kan ni a amal te in kan dinganga kan hming le kan khua te kan soi theu don nia in hmel hriat nan ati a kan sar chuan bul chu han tranin a hming le an kau dan te chu asoya chu kan va hu phur tak rempuya la kabiru do na ti a do kan hnuaya lu atum tamei chumi kan indang do kan ti chevel chu kan sar chuan milo hmu a ole ti dan kan thla kang anung lama tang khuan an lo soi tanang ati ta dei maya a hu phur ber rempuya chuan bulatan ta a ding khur de ngar chung le o khur de ngar chungin kaming chu ati tamaya a ming po asoi thei lo kan classmate te ho chu an lo nui tut to a ato pa ban nuain a ming le kan khoming chu asoi chuak thei rama ka hun lo thlen chuan rempuya ang chu kanilo ka ming le min kau dan le kan khua chu ka soya ka soi zo ka thu le tur che chu ka ma zo na thu mei chia ka tu soi lai mi mel reng tu chu ka zu mu a